Thlirtute, in zavaiin kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka buk cheu a, vawiin Manna Friday-a kan thupui tur atan chuanin Piang thar la lut thuk rawh tih chungchang a ni dawn a. Pathianin a khawngaihna leh a zahngaihna a rawn lantir anga kan zavaia chunga finna thlarau leh hriat theihna thlarau pawh min rawn pek leh theuh pawh ka beisei tak meuh a ni. A hmasain Pathian thu i lo ngaithla ang. Hebrai bung 12 chang khat Chutichuan chhumpui nasa tak ang thlirtuten min hual vel avangin min ti hnawk thei apiang leh sual min ti buai thin te chu hlipin kan hmaa intlan siaknaah hian chhel takin i tlan zel ang u. A thu Lalpan kan za ta mal min sawmsak rawh se. Pathian hma i lo kun ang. Aw Lalpa, kan Pathian zahngaihna leh khawngaihna a khat i hnenah lawmthu kan lo hrilh che a. Lalpa, kan thatna avang te, kan thil tih vang te ni lo, i thil tih vang leh i thatna avang zawka min pawm avang hian Lalpa, i hmaa rawn ding ngam a, i rawng te pawh bawla thu te pawh sawi ngam chauh kan ni a. Lalpa, mihring te chu kan nghet lo thin a, Lalpa, nangmah kan rawn kan rilru put hmang te, i tana kan inpekna ah te pawh a ngheh loh chang leh tih that peih loh chang te kan lo nei thin. Mahse nang chuan englai mah a kan chunga i rilru put hmang hi a ngheh loh ve ngai loh avang leh kan chunga i hmangaihna te i zahngaihna te engkim kan chunga rawn thleng thin hi kan thatna tur atan chaw mi lo thawhsak thin avang hian i hnenah lawmthu kan lo sawi a. Pian tharna ah te, nangmah nena bul channa te hi chu Lalpa kan hre thin. Amaherawh chu nangmah rawn luh thuk zual zelna, nangmah nena len dunna tak tak leh kal thuihna tak tak hi Lalpa kan lo hlamchhia leh thin. Chuvang chuan chumi lam hawi a he thu i chhiahhlawh i fapa ina ka lo inbuatsaih hi a ngaithlatu zawng zawng leh a sawitute tana malsawmna mi lo chantir a, nangmah luh thukna leh nangmah kan hriatchian leh zualna min puitu lo nih theihna tur atan Chung chu kan Lalpa Isua Krista hmingin lawm chu sawi chungin kan lo dil e. Amen. Aw. Tikhan kan thusawi turah kan lut chho chan deuh mawp mawp mai anga. Hei hemi episode hma chiah khanin piang thar tak tak si lo a, sual lalram, diabola lalram Aigupta chhuahsan si lo a, Lalpa rawngbawl chungchang ka rawn sawi a ni a. Khami chhunzawmna kha a ni dawn a, tunah hianin hei episode Pali angin he thil hi chu awm thei dawn a, ah kan hria a, a hma kan sawi tawh ang khanin Tirhkoh Paula'n Korin ziakah chuan heta Israel fate nun kha keini hun tawp lo thlenna te mi lo zirtir theihna tur atana lo inziak a nih thu a sawi ang khanin kan hre vek a, chum danga episode hmasa kan rawn sawi tawh ang khan Aigupta chuan khawvel a entir a, Pharaoh-a khan Setana a entir a, Chuanin Mosia rawn chhan chhuaktu khan Isua entir tih chungchang te fiah fel fai takin kan sawi tawh niin kan hria a. Chuanin Diabola khanin Aigupta ram chhuahsan lova, Aigupta ram hi chu chhuahsan lo ula, Aigupta ram atang Pharaoh-a khan in Pathian rawng chu bawl mai rawh u tih kha Exodus bungriat chang 25 khan a lo inziak a. Amaherawhchu khatah khanin Israel fate kha a dang zo ngang dawn lo, a dang zo thei thlaw dawn lo tih a hriat khan ruahmanna dang Setana chuan a rawn lei leh ta a nih chu. Aigupta atang Aigupta chhuahsan lova Lalpa rawn bawl turin a ti a, mahse a dang zo thei dawn lo tih a hriat khan ruahmanna dang a lo nei leh ta. Hetah hian ka lo sawi duh chu, Aigupta ram an chhuah kha phal lo hle mahse Israel fate khan Mosia te khan Aigupta ram chhuah kha an duh ngei ngei a, Lalpa pawh khan an chhuah kha a duh ngei ngei bawk a ni. Tlai changa lo chiang ta em em chu i duh dan leh Pathian duh dan hi a inmil a nih chuan tuman an dang zo dawn lo che. Setana a ni emaw thil dang engmah hianin i duhna leh Pathian duhna hi a inang a nih chuan dan rual loh i ni dawn ni tih hi a hmasa chuan ka rawn sawi duh a. Israel fate Aigupta an chhuahsan a rem ti lo viau, mahse a dang thei ngang dawn lo tia tih a hriata a ruahmanna dang rawn nei leh chu Exodus bungriat chang 28 ah hianin heti hian a lo inziak a, Lalpa in Pathian hnenah inthawi tur chuan ka kaltir ang che u, chu khawvel piangthar loah Pathian rawng an bawl kha chu a phal a ni, mahse a dang zawh theih thlawt loh avang khan Aigupta hi chu va chhuahsan mai ula maw, Lalpa hnena in inthawi tur tur chuan ka kaltir ang che u, hla takah erawh in kal tur a ni lo a ti ta nih chu. Chu ruahmanna dang a rawn neih chu Aigupta kha an chhuahsan dawn a nih pawn hla taka an va kal kha a rem ti ta lo nih chu. Hetiang chiah hianin Diabola pawh hianin kan nuna a tum lian em em chu piantharna ah. Isua la leh chhandamtua kan pumna hian min duh tawk tir hi tum a, Lalpa kan lut thuk tur, kan kal thui tur hi a lo phal ta lo ni chu tuna Pharaoh-in a lo sawi ang khan Aigupta rama chi chhuahsan a, Pathian chibai an va buk, an pian thar chu a dang zo thei ngang dawn lo tih a hriat pawh khanin ruahmanna dang a rawn neih leh hram chu an kal hlat, an luh thuk, Lalpa anmahni Aigupta ram an chhuahsan hlat kha a phal lo ni chu. Hetlai changa chiang em em chu i piang thar tawh a, Isua la leh chhanamtu a i pawm tawh ni pawn Diabola hian Aigupta ramah a hnena rawn hruai a hnaia a kal i kal hlat a phal loh chuan lo pawh lo um let leh che lo pawh let leh pawh kha a awlsam dawn tih a hriat avang khan i kal hla tur hi Hei hi Diabolan i piang thar tawh nih chuan i nuna a tum hmasa ber a ni. Mi tam tak chu pian thar tuna ka rawn sawi zawh tak chiang khan pian tharna hian kan duh tawk thin a. Luhthukna, Lalpa nena inlaichinna tak takah hianin kan follow, kan chhunzawm nghal sak a ngai a ni. Lalpa nena kan inkar hi nupa inlaichinna ang hi a ni a. Nupa pawh a enge inlaichinna bul an chan dawnin enge an tih kan tih chuan an innei phawt a ni. Maw biakin an innei phawt. An inneih zawh ni atang khan nupa angin an lo awm dun a, inlaichinna an siam a, an lut thuk thin. Chutiang chiah chuanin Lalpa nena inlaichinna kan neih dawn pawh hianin pianthar, piantharna hi kan inneihna ang, inneihna leh piantharna chu thuhmun ang a ni a. Chu kan pianthar Lalpa nena kan inneih tawh chuan amah a nupa pawh an lut thuk ang khan rah tam tak kan lo chhuah theihna tur atana luh thuk tir hi Lalpan min duh ber a ni a. Kan piang, kan piangthar a. Diabolan kan lu thuk a lo hlauh em em chhan chu kan lu thuk zel a nih chuan kha pian tharna kawngah khan mi tam tak kan hruai anga Pathianin min kal tlang anga a ram kan chhiat Diabola ram kan chhiat nasa lutuk tur hi a hlauh em em avang hian i lu thuk tur Lalpa a i lu thuk tur hi theih tawp a dan che tum dawn nih chu chuvang chuanin He Diabola thang Lalpa kan lut thuk tur min danna lak atang hianin kan fimkhur hle a pawimawh hle in ka hria a. Chutlai changa chiang em em chu Mathaia bung 13 ah te, Marka leh Chanchinṭha bu ziak dangah pawh khan a inziak ve bawk a. Chu chu buh chi teh theh tu tehkhin thu atang khanin a chiang hle in ka hria a. Buh chi theh tu tehkhin thu hi Khami Imana Friday sermon hmasa lampangah khanin chipchiar takin ka rawn sawi tawh a, a hun in nei te ni lo, hun in nei te ni chuan lo ngaithla leh pawh ni ula tha dawn hle in ka hria a. Khatah khan kan hriat kawng pali ah kha buh chi thehtu khanin buh chi kha va theh a, khatlai kha Diabolan kan tana ruahmanna neih nen thuhmun a ni a, chutlai changa Isua'n khatlai tehkhin thu chang pawh min zirtir duh a ni bawk a. A hmasa ber kha engtinge kha kawng dunga tla kha heti hian lo sawi a ni. Chutichuan buh chi thehtu teh khin thu awmzia chu ngaithla ve rawh u. Tu pawh in Pathian ram thu chu an ngaihthlak a, an hriatthiam si loh chuan misual chu a lo kal a, an thinlunga theh sa chu a chhuhsak thin. Hei chu kan hrethiam vek ang a, Pathian thu i ngaihthlak te, Bible chhiar leh tawngtai i neih te, sermon thatna crusade te biakina sermon i ngaihthlak te kha i ngaihthlak mai hi chu diabol hian a lo phal lutuk. Mahse enge tunah khan Diabola ruahmanna chu Pathian ram thu an ngaihthlak kha a rawn chhuhsak nghal. Kha Pathian thu i ngaihthlak turah pawh mana Friday te hian ka rawn sawi a, sermon ka rawn pet ka rawn sawi chhuak a. I lo ngaithla tur hi chu Diabola'n enge pawi tihna em em a nei lo ni. Mahse a pawi tih em em chu he thu i lo ngaihthlak zawm tura rilru i lo siam a, i lo zawm tak hi Diabola'n a hlauh em em a ni a. Chuvang chuan kawng dunga tla ang hi chu ni lo hram ila. Chuan Mathaia bung 13 chang 20 ah hian heti hian lo inziak leh a ni, Pial tlep lei tan lei pan hmuna tla kha. Tin, pial tlep hmuna tla chu thu ngaithla a, lawm taka pawm nghal tu hi a ni. Mahse, zung a nei lova, rei lo te chauh a daih a, thu avanga hrehawmna emaw, tih duhdahna emaw a lo awm ve leh a tluk nghal thin a lo ti a. Hrehawmna leh tih duhdahna a ti a. Kan hriat tur chu kan pian thara Isua nena inlaichinna bul kan chan hianin hrehawmna leh tih duhdahna hi kan level enge a hma a kan pian thar hma a kan thlemna lo sual a kan lo tluk tawh thinna ang level in ang lo hrang hrang hianin thlemna a rawn kal leh dawn nih chu khatah khanin tun hma a i lo sual i lo tihpui thin te tun hma thil tha lo i lo tihpui thin te khan sual ti tur te khan an rawn thlem leh dawn che a ni mahse khatah khanin An rawn thlem cheng a, ti leh tur ten an rawn thlem cheng a, mahse chutah tak chuan i lo hnawl ang a. Maw i lo kalsan a ngaih avang khanin hrehawmna leh tih duh dahna an hmuhsitna te pawh kha i tuar dawn nih chu. Rinna a kal tir i nih chuan a hma i chak lohna zu ruihhlo a ni emaw khatiang ang ti tura an rawn sawm leh hunah che tuna ka sawi zawh chiah ang khan hrehawm ti chung chunga i lo hnawl ve a maw Enge mi hmai zah te pianthar tirah keimah pawh ka testimony ah pawh ni em em a pianthar tirah heta kan pianthar hma a sual lama mi lo hip thin tu te nen khanin maw kan kan inthian thatna te kha chu a lo la ngai reng bawk si a sual an mahni a an lo a hma kan lo tih ho thin te kha ti leh tur te khanin thlemna te kha an mahni chang khan a rawn kal thin a an hmai zah hi an la duh em em a amaherawh chu chutah tak chuan an mahni lawm loh zawng maw an duh loh zawng A hma kan tih thin ang kha a lo rem tawh chiah lo ni maithei. Khatah khan i thiante, i chhungte ni emaw, i chunga lawm lo tur hi tam tak an awm ang. Mahse chuti lai zawng zawngah pawh Lalpa thu avanga a thu awi i thlan tlatna avanga anmahni lo kalsan ngamna kha Lalpa i luh thukna, Diabolan a hlauh em em i kal thui tur maw? Enge i kal thui tur a hlau em em a, mahse i kal thui theihna chu khami kha lo ni ta a ni chu. Chuvang chuanin i thiante maw a hma a sual i lo tihpui thin te pawh i chungah lawm lo mahse i chunga Lalpa a lawm chuanin chu chu i tan hian a tawk a ni. Lalpa hming chu fakin awm rawh se. Chuan thenkhat pawh ngaihzawng chungchangah te mipat hmeichhiahna te eiru thin te pawh an lo pian thar chuan eiruk theihna tur thil tha tak tak te pawh offer a rawn la awm ang mahse Chutiah lah chutih lai tak chuanin mihring lawm zawng ni loa Lalpa lawm zawng kan kan thlan zelna zawkah khan kan lo luh thuhna zel a lo ni a. Mihring tih lawm tum loa Lalpa enge kan thlan fan fanna zawk tak kha Hallelujah Amen Lalpa kan lo luh thuhna Diabolan a hlauh em em maw kan tih a hlauh em em kan lo puitlinna tur chu ni ni chu. Chuvang chuanin Piantharna chu hetah mihring leh Pathian tia inlaichihna kan lo nei ta, kan lo piangthar ta. Chuta pawimawh ta em em chu hetia kha kan inlaichihna kan tih kan tia kan luh thuk zel chuan lo enge thlemna te pawh kha rawn kal thin mahse kan tlu tur kha Lalpan a kut hian mi rawn dawm kang dawn a ni. Piangthar ringawt i nih chuan lo enge piantharna ringawt a i duh tawk a i luh thuk leh si lo chuan lo tlu leh dawn pawh ni la hei Pathian hianin rawn dawm kang che pawh dum tum mahse hei inzawmna thuk luh thukna a awm loh avang khanin a la harsa thei ni chu chuvang tak chuan luh thukna hi ring piangthar tawh zawng zawng te tana kan thupui ber tur leh a pawimawh ber a ni a mihring zawng chuanin a hrehawm ang midang khatiang ang Pathian thu kan awi tlat duhna avang pialtlep lei pana tla tur hianin Setana hian min Thil hrang hrangin mi rawn bei ang. Mahse, mihring zawng chuan hrehawmin min rawn hmuhsitin min rawn sawiselin kan thiante khan thenkhat mipa maw a bik takin tleirawl rawn piang thar tir te pawh thiante chuan meizial in suk duh lo te, zuin in ve duh lo te, weed in blow ve duh lo vang te khan pa lo te pawh an ti ang cheu. Mahse, e Lalpa vanga tih duhdahna leh hrehawmna Huaisen taka in lo kal tlang na ngamna zawkah khanin Lalpa thlamuanna leh a tihchakna a khawngaihna in lo chang zel dawn a, chu chu kan midang zawng zawng tan pawn a ni fek a. Chuan Mathaia bung 13 chang 22 na naah hianin hnim hling nei chungchang a rawn sawi leh ta a. Kawng dung a tla sawi phawt a, pial tep a tla sawi leh a, tunah chuan hnim hling nei ve thungah chuan heti hian a inziak a ni. Hnim hling nei zinga tla chuan thu chu a ngaithla a, nimahsela khawvel lungkham na leh Hausak nawm chenna chuan thu chu a dip a, rah lovin a awm thin. Lei tha, aw, rah lovin a awm thin a lo ti ta nih chu. Tlaiah hianin kan hriat tur chu hnim hling neia tla hi mi tam tak kan awm thin a. Lalpa tan, Lalpa nen chuanin piantharna nun pawh nei tawh, rawng pawh lo bawl ve pawh theih tawpin eng nge Pathian tan ke pawh lo pen ve tawh a ni. Mahse, engtin nge sawi, an kal thui zel a, tuna Pialtlep lei pana mite tawrh ang pawh kha an pal tlang a nih chu. Chu thiantena an rawn tih duh dahna te, hrehawmna te pawh kha Pathian hming avang khan an tuar ve vek tawh. Thui tak Lalpa hnung zuiin, Lalpa rawngbawlin an kal ve tawh a nih chu. Mahse chutah chuan Diabolan a thang a rawn nei leh tak chu. Chang 22 ka rawn chhiar zawh tak ang chiah khan khawvel lungkhamna leh hausak nawm chenna chuan thu chu a dip ral a, rah lovin a awm thin a rawn ti ta a nih chu. Lalpa tan theihtawp an chhuah a, rawng ten ball a ken pen a, Kawng dung a tla pawh ni lo, pial tlep lei pan a tla pawh ni lo, an level kha chu a sang ve tawh. Lalpa ta pawn theihtawp an chhuah a, luh thukna lamah Aigupta ram pawh chhuahsanin thui tak pawh an kal ve tawh. Mahse chutah tak chuan engmaw khawvel lungkhamna leh hausak bumna avang chuanin. Zawi zawi khanin Lalpa rawng an bawl tur, Lalpa tana ke an pen tur kha Diabola khanin ruahmanna tha lo kha an nunah a rawn nei leh ta a nih chu. Hetiang ang hi mi tam tak an awm niin ka hria a, rawngbawlnaah chuanin hei naupang te mah ni ila ka pian thar tir atanga ka lo kal rei pui tawh te, a tira Pathian rawngbawla Lalpa nena inlaichinna maw Lalpa lut thuk em em te kha zawi zawiin Lalpa an luh thuhna an thlah tham tial tial a, a tawpah chuanin an nun ngai a maw? Thenkhat phei chu sual ni kher tawh lo, hnim hling nei hi kan hriat tur chu maw? Pial tlep kha chu sual lang thei. Entirna, zu in tur te an rawn sawm leh ang che, drugs ti tur te an rawn sawm ang che, thil tha lo en tur te, ei ru tur te an rawn sawm ang che, khami kha i lo kal tlang tawh a ni maithei. Mahse, he hnim hling nei hi chu maw khami ai khan a level hi a thuk zawk a nih chu. Khatiang ang zawng zawng zu pawh in tawh lo, drugs engmah pawh ti tawh lo, mahse engmaw khawvel lungkhamna leh hausak bumna aah diabola khan a rilru a rawn an rilru a rawn beih thin dan tur nia ka hria chu aah hetiang in kal in kal ve anga maw engtinge i nupui fanau te an awm ang engtinge i nu leh pa te an awm ang maw tiang a rawngbâwl tak tak hi a tawpah chuanin rethei takin an awm a engmah ni leh tak tak ngai lo khatiang ang khan an rilru kha khatiang hmang khan diabolan a thlem a a tibuai nasa em em a. Chumi avang chuan Lalpa rawngbâwl ai, Lalpa nena len dun ai, thil dang, khawvel thil maw, enge ka chhungkuain, enge, enge ka hna tur chu ti kha ti, hna te thil dang, aw entirna hrang hrang ka rawn sawi anga enge kan hnim hling neih thei, kan hnim hling nei ni thei. A hmasa berah chuanin ngaihzawng hi chungchang hi ka rawn sawi duh a, Ngaihzawng chungchang avang hianin Lalpa lut thuk tur tam tak lut thuk ta lo maw? Lalpa nena an leng duhna rah tam tak an chhuah tur lo chhuah thei ta lo hi tam tak sawi tur hi ka hria a. Pathianin a nasa taka a hman keimah ngei pawhin a ka lo ngaihsan turu em em thin mahse Pathian aia ngaihzawng maw Pathian aia bialnu bialpa thlan tak avanga Lalpa nen kha chuanin maw Lal Pathian kha chu an kalsan duh chuang lo mahse ngaihzawng kha an nei a tikhan zawi zawiin an ngaihzawng te kha an ngai pawimawh hmasa a chutah tak chuanin Lalpa ai an ngaihzawng te chu lo lian ta a chutah chuan a ni rah chhuah lova an rawn awm thin hnim hling nei an lo chan tak thin chu chuvang chuan hei hi hre thar ang u Benny Prasad a sawi hi ka duh em em a zawm hi enge mihring zawng zawng a har ang mahse ama nun atanga a testimony sawi ropui em em ka duh em em chu heti hian a sawi nih chu Nupui pasal nei tura i inrin hma chu ngaihzawng hi nei suh. Kei pawn chutiang chuan ka tia khawvelah ka ti fuh ber tih ang deuh deuhin a lo sawi ni chu a pawimawh hi ka ti khawp mai a. Mi tam tak hei kan thalai phei chu hei upa Singur Thantuanga mahnia sermon ka duh deuh chu kum 30 vela nupui nei tur kha kum 15 16 velah khan maw Pathian te kha lo han rawl lo han rawl suh lo buaipui vak vak suh ngaihzawng taka Pathian lo dil suh a tia a thain a dik hi ka ti khawp mai a. A chhan chu Lalpa an lut thuk tur hi tam tak ngaihzawng avanga engmah ni ta lo hi an tam em em a ni chu. Ka thiante tam tak hi tunah hian nge ka ngaisang hlawm khawp mai a, Lalpa avangin an inserh em em a, lak tak tak, hmeltha tak tak, hausa tak tak, Pathian chi bawk si an ni. Mahse, rawn ngaizawnga rawn bemtute pawh an tam. Mahse, Lalpa duhzawnga an nun hmasak duh rih phawt avanga ngaihzawng neih loh thlang ngam te pawh tunah hianin tam tak ka thiante an awm a. Hetiang nun kan neih hi a pawimawh hle in ka hria, hnim hling nei a kan chan mai loh nan. Tin, hnim hling nei dang rawn ni thei chu chhungkua hi ni ve bawk in ka hria. God first, family second an ti thin a, tha ka ti khawp mai a, kan chhungkua, Pathian kan dah hmasa ber anga kan chhungte hi kan ngai pawimawh tur a ni. Pathian thu ah pawh chu chu kan hmu a ni. Amaherawh chu Lalpa nena rawng kan bawlna te, a tana kan nung tur leh chanchin tha kan hrilhna tur te dal khawp khawpa chhungte hi kan ngaihven a nih chuan kha kha kan hnim hling nei a, Diabola duh em em kan kal thui tur min dal theitu a lo ni ta a nih chu. Chuvang chuanin kan hei kan hriat a pawimawh. Chhungkua hi kan ngai pawimawh engtinge? Mahse chuta kan hriat tur chu Mathaia bung sawm chang 37 ah chuan heti hian lo inziak a ni. Mathaia bung sawm chang 30 pasarih ah, Mahni nu emaw, pa emaw, fapa emaw keimah aia hmangaih zawk tu pawh ka mi ni tlak a ni lo. Mahni kraws pu a mi zui lo chu tumah ka mi ni tlak an ni lo a ti hmiah mai nih chu. Tah hian Isua hian maw nu leh pa fate hmangaih kha sual a ti miah lo. Mahse enge enge sawi kan tih chuan keimah aia a ti. Keimah aia hmangaih zawk chu tah hianin kan thinlung hi zawi zawiin Setana hian hetiang hi maw thil dang Pathian thu ni lo, khawvel thil chhungte, thiante, ngaihzawng maw khatiang ang hrang hrang kha zawi zawia pawimawh zawk Lalpa aia min rawn hmangaih tir hi tum a ni chu. Chuvang chuan he thang lak atang pawh hian kan fimkhur a pawimawh hle in ka hria a. Chuanin a dawt leh ah chuan kan hnim hling kan hnim hling nei ni thei leh dang chu hna te kan zirna te hei tunlaiah work worship an ti thin a enge. Lehkha zirna te kan hna tha taka kan tih hi kan kan Pathian rawng kan bawhna alawm te hian ti thin a, a kei chu ka pawm zawng a ni ve tlat lo ni. A chhan chu an lehkha zirna ka thiante tam tak mi nun ka en pawh hian maw lehkha zir hi lawm Pathian rawngbawlna tha taka kan tih hi lawm rawng Pathian rawngbawlna an ti a, mahse lehkha an zir a, an rawn zir chhuak a eng nge an tih an mahni nawmsak nan mahni hausak nan maw mahni chhungkaw hai vur nan Eng emaw mahni insiam let nan an rawn zir chhuak leh a, kha kha e Pathian rawngbawlna a ni lo hrim hrim. Pathian rawngbawlna a nih theih dan ve thung erawh chu kha ka zirna te ka hna te kha Pathian nena midang te ka la suai theihna tur atan maw Pathian ke bula midang te ka suai theihna rilru pua ka zir a hna ka thawh chauh khanin kha kha rawngbawlna rawngbawlna thil a lo chan theih dan tur chu ni nih chu. Chutiang ni lo a maw, mahni chang hmahai nan, mahni hlawhna tur atan chauha zirna te, hna te kan ti nih chuan hun khawh ral mai kan ni. A chhan chu nga tinge? He khawvela kan dam chhan chu maw Lalpa nena len dun leh a rawngbâwl a ke bula midang te hruai bak hi ni lo. Chuvang chuanin a vaiin in kohhran thilah te, thil hrang hrang Pathian lampang thilah khan i lo inhmang vek thei lo pawh ni maithei. Mahse, Mi mi thenkhat an ti an tihsual chin chu a vai chuan an inhmang thei lo maw? Zirlai nih a hna neih pawh hna neih phei chuan a vaia inhman pawh a theih lo va maw? A vai va inhman pawh kha a chul lo a ni. Mahse, inhman loh vek erawh chu a pawi ve leh thei thung ta a ni chu zirna avanga chawlhniah pawh inkhawm duh inkhawm lo te Maw, hna avang khatiang avanga Lalpa biak chhulh, Lalpa nena an fianrial nun te, Lalpa rawng an bawlna te lo chhulh te hi tam tak an awm thin a ni chu. Chuvang chuan hei hi hnim hling neia kan kal theihna, kan pian thar tawh hnua Aigupta chu kan chhuahsan tawh a ni maithei mahse kan kal thui lo te kan kal theihna chance a ni ni. Chuvang chuanin I ngai pawimawh thar ang u. Phone leh a kaihhnawih thil hrang hrang pawh a pui a panga lian a te hianin min ti buai tawh em em a, tunah hian hei phone maw Bible chhiar leh tawngtai nei hman si lo a, WhatsApp chu khawih hman tho maw Bible chhiar leh tawngtai te rawngbâwl pawh hman si lo a, eng nge Instagram te a ni emaw TV en te a ni emaw chanchinbu chhiar te a ni emaw thil dang games khelh te movie en te hman leh tho si kan ni nih chuan e khai Kan luh Aigupta ram kha kan va let leh mai ang tih hi a hlauhawm a nih chu. Chuvang chuan i fimkhur ang u. Lalpa pawl man khawp lo khawpa i buai a nih chuan i buai mah mah a ni tih lo hria la. Rawngbawltu pakhat ka duh deuh chuan heti hian a sawi ni. Kum heta interviewer khan kum thum leh a chanve la dam dawn ta lang eng nge i tih ang? Engtin nge rawng i bawl ang an ti a, ani chuan heti hian a sawi ni, Kum thum chhung Lalpa nen kan leng dun ang a, kum thum chhung fianrial tawngtai ka hmang ang a, kum chan dep ve dang chu rawng ka bawl ang a ti a ni. Min khawih khawp mai a, keini chu thil dang rawngbawlna te a ni emaw hnai no thil dang hi kan lo dah pawimawh hmasa lutuk thin a, chu chuan Lalpa nena len dunna fianrial tawngtai, Bible chhiar leh tawngtai a pawimawh ber kha min lo thlahthlam tir leh thin a ni chu. Chuvang chuanin I ngaih pawimawh tan chuanin englai pawn hun i nei reng dawn ni. Thenkhat chuan tihian mi rawn zawt thin a, mahnia intlansiakna tha tih chungchangah pawh khan hei ka lo sawi tawh a. Maw, hei hi sual a ni em le? He thil love song ngaihthlak, ngaihzawng neih, maw movie en games khelh hi sual a ni em le? Pathian duh lo zawng a ni em le? tih zawhna an rawn nei thin a ni. Mahse heti hianin ka lo ka ngaih ve danah chuan Hebrai bung 12 ah khan engtin nge a sawi kha nichin a ka rawn chhiar ah khan chuti chuan Chhungpui nasa tak an ang thirtuten min hual vel avangin min ti nawk thei apiang leh sual min ti buai thin te chu hlip hlipin kan hma intlansiakna ah hian chhel takin i tlan ang zel ang u. Maw hei sual a ni em, hei sual ni lo em tih chu maw a level a hniam thlak tawh lutuk. Kan zawhna ni tur zawk chu he ka thil tih hian intlansiakna ah hian min pui em, he ka thil sual ni a ni leh ni lo ka hriat loh hianin Lalpa ka luh thukna tur ka kal thui tur hi min pui ang tih zawhna lo inzawh la e. Intlansiakna a ringtute chu englai pawn awm reng kan ni. Intlansiakna pui thei lotute chu maw i tan a tangkai lo ni tih hria in i zawhna chu chuti chuan lo inthlak zawk rawh se. Intlansiakna a pui che em? Kha ngaihzawm neih te pawh maw kha tuna ka rawn sawi vang khan sual a sualin a sual lo lampang ka rawn sawi ni lo mahse Kha i ngaihzawng neih khan intlansiakna a i tlanna ah Lalpa i luhthukna hian a lo pui che em? A pui lo che a, a lo hnuk hla zawk che nih chuan i tan thang maw? Lalpa i luhthukna tur dal thei lo ni nih chu chuvang chuan kan fimkhur a van ngai tak em? Setana hian Aigupta chu kan chhuahsan tawh nih pawn kan kal hla tur, kan luhthuk tur zung kan kaih a, rah nasa taka Lalpa tana kan chhuah tur hi tam taka theih tawp a min rawn dalna tur ruahmanna a nei. Chuvang chuan lut thuk ang u, piang thar ila, lut thuk ila, kal thui bawk ang u. A tawp nan Pathian thu ka rawn chhiar ang a, Mathaia bungruk chang 31 atanga chang 33. Chuvangin. Enge in ei in ei a, in in ang a, enge in sil a in fen ang tih lungkhamah neih suh u. Jentail ten chu chu an buaipui ber a ni. Heng zawng zawng hi nang ni pawhin in mamawh ve tho tih in pa in a hre reng a ni. A ram leh a felna chu zawng hmasa zawk rawh u. Tichuan, heng zawng zawng hi a pek belh chhah dawn che u nia. A thu Lalpan kan zata malmi sawmsak rawh se. Amen.